Le tun tumah hian Purinawma nen kan in kawm leh dawn a, a thil pawimawh tak tak mai Zoram mipui tena kan mamawh nana hrang hrang nei te kan ni a ni. Pathian lamah kal tlanga a puan chhuah te kan lo ngaithla leh dawn a. Tin mi tam takin an han phone thin a, ani pawn tikhan theih patawp a lo chhuah thin a. A lawmawm hle mai. Tin hei ka channel hi like, subscribe, comment, share, view a link a hi a tam thei ang ber min lo share sak ula Zoram pawnah pawh ah Zoram chhunga mite pawn a la hre lo ten an hriat zel theihna turin kan ngen hmasa cheu a ni. Aw Purin Aw. Nge hei zain chu kan inbe leh dawn a a lawmawm hle mai a. Nia. Tunlai pawh ni dawng nasa em? A dawng ve reng ni khatah hian a tlangpui sawn 20 atanga 30 tiin la a lak rual thei deuh ang a. E khai. Hna pawi thawk hman meuh lo ang a. A thawk hman thawai ngai ang ka vui lo ve. Aw aw. Mamawh na mi rawn biak a ka lo biak thei a ka lo awm ve kha ka lawm e. Mite tana che te ka lo a malsawmna ka lo ni a, an rilru harsatna leh an manganna rawn sawi thei a, ka lawm ve hi ka lawm e, ka vui lo ve. Nang hi zawng ka phang ang hi ria. Mi tam tak ni sela, tiang khawp hianin a hlawkna tak tak pawh awm lo an ti anga, phone rawn kal thin te pawhin lo chhang tha lo mai nge maw tih te hi ka ngaihtuah. Aw. Nang chu khatiang rilru kha i pu lo tlat a, Pathian malsawmna dawng tlak i ni tak zet zet a ni. A, khami insawi takah chuan hmani pawh buh tur zawng kut rual a ngai em mai ka ti lawm kan rawn ruai a, pali panga vel khan fe hak a, a rawn deuh reng mai siah. Ka hnathawk te ho khan Pu Rinawm, Aw, hnai thawk hman dawn hleinem. Vawi ni khat bui rawn check a, Hello tih reng ngai mai sia, thlam atangin an chhawn tawh, an thu lan be ngar ngar an mai rah te min tia min fiam ta mai mai. Hei ni lo ve, tihian ka in lang a, kan mi te biak Thik ka awm ve hi tha lawm tikhan a duh tih min rawn rawn zel anga ka tia. Ka buh duh pui ka tawk awm ang reng viau a ni. Tlai thawk man dawn thei lem mawle ti hian ti thin a. A ni lutuk ang a hrechiang tu che chuanin khatiang khan an sawi reng a ni. A ni leh, tunlai hianin a han tei chhuahna te khawiah nangmahni khua phone atang ringawt lo deuh khaw dangah te han koh kal nasa an nei em? Aw nei ve bawk tun lai chho ten Aizawl ah ka kal a ni hei vawi tum ka kal a tun a rem chuan Lalpan rem a tia kan dam a nih chuan Tun kar nilai thawh tan lawm tur vawiin thawh leh naktuk nilai tuk leh hi chuan ka liam thlak leh ka ring Aizawl lamah. Eh, Aizawl lamah pawh kal mai duh a, chu chu natna chi hrang hrang avanga ko thla che nge an ni a, enge buaina harsatna inchhung buaina emaw hnam khawveng te nen emaw khatiang te kha a awm ngei ka ring a. Aw, natna avang hi ni ber e. Damlohna vang khe hrang hrang a zun thlum bi a eng emaw a stroke lam deuh te a spinal cord tha lo chi hrang hrang natna khan a ni e. Khatiang pumpui tha lo te, ruh tha lo te a khatiang sawi mai hi chuan han sawi sen chu a ni lo ti mai la. Aw. Ka zuk palh hian an la chi hrang hrang. A ni tak chu. Tichuan, Hello. Hello. A ni. Thei e. I hre thei e. Aw hre thei e. Aw a tang deuh tih a tha. Aw chinai tawng pawh kha hriat mang loh tlat mai a maw? Aw aw. Tikhan a hriat e. Aw, natna chi hrang hrang a ni ber e, damlohna a ni ber mai ka kal chhan hi chu. Aw. Eng emaw a intih lungawi lohna lampang erawh chu ka la zuk ang hi chuan min la ko lo ve. Aw, a lawmawm. Damlohna avang te ni tlangpui a ni deuh ber e. Umm, a lawmawm chu. Le hei zanin chu thil thar Pathianin a an pek thar che kan sawi chho dawn a. Enge tun hnaiah hian han rawn thar te i nei leh niin ka lo hria khang kha kan han ngaithla chho dawn em ni ang? Aw hei nia tunlaiah keimah lo min pek tharah chuan pekhin nana naupang tawng thei har kan tih te leh a tlangpuiin kum an tlin hma kum 15 an tlin hma Ang chi a tawng thei lo. Rilru fing si maw? Aw. Rilru fing si, mit fing bawk si. Umm. E, lei hrui hawl chak thei lo dang kha mi chak thei lo tan khan min pek thar a chu ui, uipui, ui za maw hi ni daih mai. A va mawp ve. A va Khami kha dang ve. Aw ui zahmawh kha ui nu kha lak tur a ni. Hei an talh kha maw? Ui talh an awm chuan ui nu kha zahmawh kha an la ang a, kha kha mai an hem lum thuak thuak ang a, hemi a bawlhhlawh la kai chin ang khan an pawt hik vek dawn a ni. An lip vek dawn tihna a nih chuan hik vek ang a kha kha Theih chuan hem hmina hmin thei anga zai sina hem hmina pek mai tur a ni. Nausen emaw aw tehkhin nana an ei thei dawn lo an rin dawn chuan kha kha den sawma tui kha sawra pek mai tur a ni. Kha neih tha tawh chuan hei kum nga, kum ruk, kum sarih, kum sawm Khatiang a la tawng thei lo tan pawh khan a that ka ring. Eh, a van tha. Rilru fing si, mi ang bawk si, mi ang lo ni si lo tawng thei, tawng harsat hrim hrim tan khan a tha tih kha kan sawi a ni. Zoram mipui ten lo hre ta ila ngei ve te kan awm hlauh tak in maw harsat tawk te tan a that ka ring kha kha lo hmang ve se tih kan thil hriat a ni. A nih chu nih chu. Nia tam tak chuanin a comment lamah te pawh hian an rawn pawi loh thu te pawh an rawn sawi mai thei a mahsela a practical nge te pawh kha a awm tawh mai thei a i rawn puan meuh hi chuan. Aw awm ve tawh e a ni kha chuan awm tawh a mahse ming an hmir an sawi khan a dawngtu tan khan ngaihthlak a lo nuam lo thei sawi ta lo mai zawkin an ni pahnih kha chu maw. Chuvang chuan nangin ei rawn puan chhuah hi chu a practical a awm tawh ngei a ni tih kha hriat a ni. A lawmawm hle mai. Chu chu hei tawng thei rual tawh si, a la la tawng thei si lo. Aw. Khatiang ho tan kha ni maw? Aw kum kum thum kum li tawng zir hun tawh nu leh pa ten an tih te then leh rual te pawh an ti an tih tawh la tawng si lo rilru fing bawk si. Khang kha han pe sela an tawng vat mai ang. E a van lawmawm em. I kum sawm thleng dawn a la tawng thei mang lo pawh ka pe sela e a tir a fiah miah mang lo a tikhian nana a rak mai mai ang kha an lei hawl a rawn fiah mai ang. A thusawi a lam kha an hre vat mai ang. Min koh nan tikhian nana Hming ko thei lo, rilru a si lo khan mi hming a rawn lam thei mai ang, a ko thei mai ang. A van chiang em? A lawmawm lutuk e. Kan sawi leh duh pakhat, kan lam pang hi sawi teh ang. Hei Daniel leh an hling hi chhum pawlh ila tlak ila, kala lungte awm kan ti ang te, Zun kawng tha lo te tan khan a tha em em a ni. Dania leh an hling chhum pawlh a kha maw? A tui hang kha dut pawp pawp mai tur a ni tikhan. Aw kha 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 tawk a ka tawng hre thei em? Aw hre thei e. Aw tikhan ni khatah no khat te lo in ta se nitin thla khat vel a nin chuan kala lung te awm kan ting te pawh khan zung chhuak mai ang. Dania leh hemi An hling hi maw? Aw aw. Chhum pawlh mai tur a ni. Tam tak chuan an hlingah hian alcohol a tam em ti a. Ah, mahse mi khi nang lova then chuan lo ngeih lo palh thei, then chuan ngeih palh thei bawk a. A ngeih hi ka hriatah chuan an awm nual zawk chu a nia. Khang te kha thisen a inang lova then chuan an ngeih kan ti then an ngeih lo palh ve thei a. Aw. Mamawh te tan khang khan lo ngei ve hlauh takin Daniel leh an hling tlak pawlh chhum kha zun kawng tha lo leh kala lung te awm khang kal tha lo tan khan a tha tih kha kan sawi tel bawk a ni. Eh, a lawmawm. Mamawh kan tam dawn lutuk. Umm. Chuan hei lung chak lo inti teh ang. Aw. Lung chak lo avanga Dawi zep kan tih te leh hmeichhe that lohna avanga dawi zep kan tih ang chi a phu deuh eng emaw han ri deuh hlek a, a phu deuh zawk mai thin thawng deuh dawk kan tih ang chi tan khan hei naupang pawh an thiante bulah a tap rang a dawi bik a tah belh kan tih ang chi eng emaw hlek a tap nghal mai chi ang ho tan khan ral sam kuai Chhuma bual tur a ni. E. Kha kha an huai chho mai ang. A van tha em? Aw, khangte kha khatiang naupang emaw dawi zep emaw puitling tan pawh tha e aw. Khangte kha. Rau sam kuai kha eng ang nge kha han sawi feh deuh teh? A zam ve deuh a a kung hi i hming khang ang hi chu ni si lo. A zam ve deuh a A kau tinah hian, a hnaumna kau tinah hian tling a nei thung a. A kuai van mai a, a let zawng chuan pawh dan awm vak lo. Thil hi kai hlak hlak mai ni. Kha a ro phei chuan a khawng khawp mai ralsam kuai hling hi. A ram daran an awm mang lo, awm duhna lai bik hi nei a. Tuna i tunah pawh hian Aizawlah rin nilai thawh tan ni ka kal hi chuan Mahni tuivual a mi ka lak luipui ka mah ka hmu hlauh mai a kum khat chu chu ka hawn a ka chhum anga ka ken thlak sak nghe nghe dawn a ni. Khatiang naupang dawi zep ve duh kha awm a chung chu ka han bual anga a huai sarh mai dawn a ni tikhan a phu zawk zawk te kha reh tur a kan ngai. Chu chu a lu tanga leih tur nge a taksa? Aw, inbual nan hmang mai sela. Puan pui thu chhuak mai la pawi chuang lo. A nih leh inbual zawh chuan tui dang a tleuh leh ngai em? A pawi chuang nang. A taksa kha a hil an hil thep thawp phawt sela hemi taksa hawl vel khan chiah kim sela tah khan sahbawn a intleuh a inbual fai leh mai tur a ni. Tikhan an tha mai dawn a ni. A va han bengvar thlak em zanin chu. A lawmawm hle mai. A nih leh Aaa BP sang tih te, zunthlum tih te, aaa meat liam kan tih ho te heng ho te hi. BP sang zunthlum ah hi chuan Saisutui hi BP sang ah chuan ka chaw ber a. Eh meat liam ah hi chuan hei Thuamriat te pawh hi tha khawp mai. Thuamriat leh hei hnahkiah pil te leh hrui vankai chhum tur a ni. Kha ho mix ho kha tha khawp mai. A ni leh Saisutui chu sawra in tur nge? Aw kheh mai tur a ni. Hei han kheh ila A phai phuleng kan ti dawn nge ni? Tui awm hi pai tam reuh a, bucket ah te emaw kheh ila ti khan, hna te emaw kheh ila dawhna nei ila ta thaw haw mai dawn a ti khan. In pawp pawp mai turin in banawm leh burah dah ila a hnu in leh mai turin ti khan freezer ah te emaw dah that mai thei a. Kha kha BP sang kan tha em em mai. A ni chu a ni chu. A ni leh a ril lawng, rilpui lawng kan tih ho te hi tam riau mai a. Ril chak lo kan tih ho ah te hian enge tha ang? A ril ah hi chuan keima tak keima taksa ka keima atanga ka zir chhuah ve chuan ril chak lo leh pumpui lawng pumpui a la sar avang khan thali ka mu bet a, chuta ka in enkawl na ber chu ai eng a ni daih mai a. Aw. Ril lawng eh pumpui lawng kan tih ang chi rilpui chak lo ah chaw ka ei a ei dawn ka luak hi chu ka chaw ei chakna ka nei lo han tih ah khan ai eng hring ensawm bak hi min la pe miah lo mai hei hi keimah chuan min la dah special deuh a ni. Khang kha ril lawng pumpui lawng pumpui hnun lawng velah khan a tha. Ee, a that hlauh chu. Aw, a kha. Thu reh rawh chu lo it lem deuh sela kha mi ai engei sum kha chuan maw? Ee, a inmil vak na nge? Aw, thur lam hi chu pumpui lawng tan chuan a mil teh viau lo deuh a ni. Umm, a nih chu. Nia, pumpui lawng te, ril lawng te hi chu inzawm deuh tlat tur a ngai la. Aw. A nih chu, a nih chu. Enge a bak han hriat belh duh leh engmah maw riau te in la nei em? A hei a luna ben hawn kan tih te hetiang ho ah te hian enge tha ang? Luna ben vawn tih hi tunlai min pek chhuah tharah chuan a tlangpui thisen var tlak chham vang a ni tlangpui deuhin ka hria. Luril na ngun ngun kan tih thin a kha. Hei taksa chak loh vang ah hian parva parva in min pe thar deuh tlat mai a lurial na lu ben vawn na hei mi ka meng hlei thei mang lo ka lurial a na zawk zawk mai kan tih ang chiah khan parva an awm sela vawi nih vawi thum vel an that ka ring thisen var a siam chak tha a a ni hi. A beng va var thlak hle mai a zanin chu a a tih zia khawp mai. Hei Hlamit hi han sawi leh kan duh a. Aw. Hlamit atana hi chuan Sahlamit hi tha. Hei sangha vai ho in an rawn zawrh machi an tih an hralh tur te reuh te te an an sangha khawi tura dang ho te hi Hlamit nei tan chuan pahnih khat lek han lei sela han hmet hlum se a hnamitah khan kher khei pawr deuh sen atah khan han bel sela eh na vak lovin an tuam hnan sela a dam mai ang. Khami awm lo pawn thiamthai nu kan ti ei thiamthai nu mawng tawlh kan ti ang chi inhnuai khuar dik dek awm ang te pawh kha a tha tho va. Eh sangha mitmu tha khawp mai. Ka mit damdawi ah khan. Umm. Bengvar thlak hle mai. Aw, a thar thei ang ber sangha mit kha ni sela. Umm. Dil sangha kha lei sak mai tur a nia ngha mit nei chuan. Umm. Kha kha thar thei ang ber hawna bel dawna hmeh tha khatia tih hluma bel nghal mai tur kha ni. Thar lam thei ang ber kha duhthusam a ni si ni. Umm. Tikhan hna mit chu dam mai ka ring. Aw. A van bengvar thlak em? A tih zia hle mai. E hei i hun chet tak karah a ei pui chung chungin tihian a Zoram mipuite mamawh inpuang chhuak leh a Pathianin a pek che a lawmawm thin e. Nia Pathianin ei kal zelna turah malsawm che sela Damlo a mamawh tute tana malsawmna i nih zel pawh ka duhsak tak zet che a ni. Aw aw, i te lam awm thin khawp mai, min duhsakna ka lawm thin khawp mai. Awle. Nih chuan tun tum atan chuan duh tawk leh phawt mai ang aw. Aw aw, remchangah te kan la Ti ti chho zel ang a. A ni e, ni e. Aw, Lalpa min pe belh zel tur ei ngai ta ila maw? Aw, aw. Lalpa te kan lo rawn ang a, dam loh hriawm hi, damna hi han tawh chuan a hriawm em mai dam loh hi. Umm. Khang khan an sawi tak te kha mamawh tan te chuan hei Kan phone number te pawh i han tar lang tur a ngai ta ila. Ni e aw. Thlang thlang te mi rawn phone a ka in rawn anga thu rawn te pawh ka lo pe ve zel anga. Ni e. Tikhan mamawh ta te tan mamawh awm te tan kan sawi chhuak ve leh a nih kha. Umm. Ni e hei. Aw. Pu Lawma number hi kan sawi lawk anga amah be pawp duh tan nakinah Kan la rawn dah chhuak tho anga kan sawi hrim hrim ang e. 9863980521 Hetah hian Pu Rinawma hi engtik lai pawn a biak thei a ni tih kha kan rawn tar lang ve leh lawk a ni e. Aw, a ni leh aw. Awle, awle.